Aw thil pakhat kan sawi lawk ang a, tun ahh ka rilru ah a lo lang a, ih hei Bawihtea Pathian zarah ah duhsak tu te hmangaih tu te a nei tam em em a, ih chuvang chuanin ah a pa nen ih nichina kan in awih pah khanin ngaihtuahna eng nge thar kan nei a chu chu. Umm kan meng ta ro ro a tih tur a awm lo em mai kan tia zaninah hian hei tunah phei chuan zing dar thum leh chanve a ri tawh a hei an ni an pafa pawh an la in awih loh lo la mu thei chuang lo chuan ka sawi tum ber chu ah bawihte ah thil pek lo pe tu te chungah kan lawm em em a phu loh malsawmna a dawng nasa a duhsak tu te. Keini kan naupan lai hetiang hi kan nih ka ring lem lo a, aah a then chuanin chapo na ah te min lo ngaihsak lo ula ih engtin nge ka tih ang umm nuam lo ka tia keimah pawh hianin aah kan pa bulah pawh ah a them lem sia eh a ho tham mang e aw ka tia amaherawhchu kan pa in e miin damdawiin a i awm lai pawn diaper Pakhat ringawt maw hei pek khat ringawt an rawn pek che pawn i lawm thiam em thin kha, khatiang khan mi pawn ni vek dawn a ih a tia ka rilruah khanin ih a ni tak e a tih kha ka rilruah khan a awm a chuan tuna ka rawn tih tur pawh hi eh keimahni pawn ih hman ih hman sen loh hetia kawl rui ai chuan nakinah te pawh hman sen loh kan tih khanin tawngkam ka thiam lo min lo ngaidam ula. Hei Bawihten a than hlat hah hak miah lo ang te khanin ih a lo than len enge a lo ha seng loh kha kan kawl reng khan awmzia awm chuang lo a, a mamawh tak tak tur tena umm in lo dawn ve kha hei ih Bawihtea ih kal tlangin ti tawh mai ang aw umm in lo neih ve kha. Ka duh a, a chhan chu nu ka ni a, nu nu dinhmun ka hre chiang em em a, ui thli nat zia chung rawh la aw nu dinhmun ka hre chiang em em a, chuvang chuanin keimah ang tho a nu umm in awm tih ka hria a, tin ih kan sawi zau leh deuh anga IG te Facebook ah te pawh eh hei umm. Pathianin ka tawng min lo ngaidam se harsa ve deuh deuh ang chi te pawh khan min rawn dil thin a, hausak hi ka chak thin ni chu kan inpe seng dawn lo a, ah a pek a mual mual te pawh ka nei a then chu ah pawi deuh mai chu kan lo ah kan lo tanpui ve te an min bum let a ti mai ang aw hei an fate school fees tur te khatiang chi te pawh amaherawhchu ah ruihhlo tih nan lo hmang leh ang chi te kha an awm ve nual a. Chuvang chuan ka fimkhur tawh em em a, ih amaherawhchu hei tun tumah chuan umm a bikin ka subscribers te ah nu nau pawm te ho tan khanin thil pek ti tawh mai ang aw, ka rawn pe dawn chauh a, amaherawhchu fair taka umm tih ka duh si a, ah tah sawn in hmung a nakinah ka rawn ti lang ang a, ih engmah chu a ni lo a amaherawhchu ih in lo dawn ve a umm. In lo tangkai pui ve ngei ka beisei a, chuanin ah comment ah khan he video in lo en zawh hian comment ah khan in phone number lo dah tawp ula, tichuanin ah kan video hmasa leh berah ka lo ziak chhuak vek anga number kha pakhat te te in chuan kan pawt anga tah chuanin ka ka pawh fuh ber a kha fair takin ah in number kha ka rawn call cheu anga. Ih apa hian apa i deliver dawn ni lo ni umm ni chin a sawi a mahse deliver te ngai awm sia kan tia apa hian nia keimahn ka deliver mai ang a tia amah pawh bawihte pa pawh inpekna ropui ka tia ah ngaih loh lamah chapo lamah te khan min lo ngaihsak loh ula kan rilru a khat liam em em a ih kan tih ve theih tawk a ni tih kha min lo hriatsak ula. Ih hei aia tam tak leh ih hlu tak tak pek chu pawh kan duh a amaherawhchu ih tuna mi hi ni rih mai se tih kha ih ka rawn sawi duh a, in phone number kha comment ah in lo dah ang a, tunah pawhin a mamawh tak tak tan chauh aw mi sawm vel tan kan siam a saw saw tunah rih chuan chuvang chuanin keimah anga nu nau pawm te in awm chuan lo lo comment hreh loh ula. Ih a nei deuh pawh khanin ih tlem a nei lo ve deuh te ti tawh mai ang aw ih te kha lo kian hram hram ila tih kha kan sawi ve duh a ih in lo tangkai pui ang a chuan bawihte malsawm dawn te nangni in eh kan insem dawn tlang a nih chu aw bawihte pawn a nei a nangni pawn in lo neih ve kha kan duhpui cheu a ni. Umm hei vawiin program te kan nei a, ka hmai pawh ka la phih lo a, phih hman pawn kan khawsa lo a ni. Umm te mut dawnah te kan phing a, a muhil tawh a mi? Muhil ta, awii ka thaw puai mai. No engtin nge e aw thil chu rawn ti hluai dawn a ni a, ah thil ropui tak chu inchuang lo mahse ah an china kan sawi ang khan a mamawh tan kan tih avang khanin A mamawh tan chuan thil ho deuh pawh hi thil ropui a chang thin a. Khami lo Keimahni hian kan tawng tawh a tia. Khami lo ni thei beiseiin ti ti teh ang. Chuanin a pe tur tak phei chu hei keimahni kan ni lo a, hei hei hi nia pe tu tur chu a rilru ah hianin tunlai chu sual ve deuh a. Mahse hei amah hian invawi tlaiah khanin E ka pe duh e kha ti deuh tlat bawk sia, amah hi lo la meng seng chuan amah hian rawn sawi fiah seng chuan kei nge pawn a sawi fiah thiam zawk ka ring a, chu chu a lo mu tawh bawk sia ka rawn sawi sak a vawiin khan a sawi ve mial a sawi ve nem nep a, chu chu a rilru ah hianin a lang ni tur a ni hei hian a lo mu hman a, umm amah sawi fiah thiam zawk dawn nakinah a hman tak leh amah pawn a rawn sawi fiah ve leh dawn a nia umm tiang lo se a lo van nei. A lo van hei give away em mai. A mamawh tang kha chuan in dawng ngei theih nan duhsakna ka hlan a che u. Kan channel te min lo thlir sak a, comment te tha thei em em a chhiar a nuam a kan phu lo in min fak in duhsakna te min hlan a, heng te hi kan malsawm dawnna zel a nia in tawngkam tha te kha te min tawngtai pui tu te inchungah lawmthu kan sawi a. Kan lawm tak zet a, aw min subscribe tu te, like te, hype min lo pe tu te zawng zawng chungah khan leh a bik takin tiang hei kan rawn tih chhan deuh ber nu nau pawm te kha mi kan video te min lo en sak thin a, tin eh comment eh comment ah te pawh eh nau enkawl dan te min rawn hrilh a ah. Thu tha tak tak te mi rawn hrilh thin avang khan inchungah ka lawm a, hei in thusawi atang ten ih thil tih thar te Bawihtea te kan nei ve zel a, inzir nan kan lo hmang ve zel nia aw. Umm mihring hi chu inzir zel tur nia kum upat leh upat loh pawh hi ni lo a, kan thih hma thleng a inzir tur kan nih kha maw te ang aw. Umm eng pawh chu ni se ah. Video dang leh ah kan inhmu vek dawn a aw bye bye muttui u keini chu hei zing dar thum leh chanve velah kan mu dawn a nih hi aw naktuk Sunday a nia chuvang chuanin inkhawm te kan duh ve sia ih kan lo inkhawm theih mial chuanin kan inkhawmna te kan rawn dah ve leh dawn nia aw. Aw, hei hi eng ho hi a ni mai ta a, thil ropui rual pawh ka inchuang lo a, mahse mamawh tan kha chuan inchuang seng khan eng nge a in ang dan tur ang deuhin kan sem rual e kan tia hei hemi hi pakhat a ni anga hei pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm a ni tinge khami a inchhiar Pheikhawk hi kan dah tel zel aw. Hei hi bawihte hian a bun seng dawn lo lutuk avang a ni a. Ama ta tur pawh kan la teuh tawh. Kan insem kan insem zai nangmahni nen maw? Insem ho anih chu. Chan chu an lian chak ti mai la. Naute chu an lian chak a. Mi sawiah pawh hianin thawmhnaw tam lutuk te hi an hman lo thin a. An ti tho sia kan ti nih chu. A chhuan awm lem loh amaherawh chu in lo eh a mamawh tak tena in lo neih ve tan khanin aw a nih ber chu umm kan tawngkam thiam loh te min lo ngaidam dawn dawn nia aw chapo na ah te khan min lo ngaihsang tih ber hi kan hlau a kan inngaihtuah nasa khawp mai umm. Tunah hian zing dar khat leh chanve vel a ni ta a Bawihte leh a pa hi an mu thei lo va a te zawk saw mu thei lo va saw a lam engkir a motor kan chuan hian motor a chuan hian a mu hma thei lutuk a chuvang hei ngatinge. Ti chi lutuk suh. A awm tha duh lo a zawk ah an Mo motor a kan chuan hianin a mu hma thei bawk sia tichuan motor a chuang angin zanah an inkhai anih saw a inchawi kual vel a ni. Kha ball a hawi teh se kan aw te hi lawi rut tawh mai oi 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 la meng fiah bawk sia. Dal vak vak a pawm in a awm tha duh lo a. Umm. A pa hi ti khawngaih thlak a nia aw. Aw ka hria lo mai te ka hria alawm oi ka hria oi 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 ka khawngaih lutuk ka khawngaih lutuk ka khawngaih lutuk um a pan a pawm ve ang tunah a pan a lo pawm ve tawh aw um a pan a pawm ang aw a pan a pawm hlu hlu ang aw. Ke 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 a khawngaih lutuk a khawngaih lutuk a khawngaih lutuk ke ke ke. Chu khawngaih em em mai. Aw ka hria ka hria. Eh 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 ka khawngaih lutuk ka khawngaih lutuk ka khawngaih em. Buaithlak thin khawp mai Baite hi zan hi mu tha duh lo tlat mai a tap bang thei hrih lo a a nun te pe leh phawt a nuna a rawn lang leh ang umm dan dang tawh thin khawp mai video hrut te pawh hian maw ale a rawn let leh thuai ang. Lo sawi sak zuai ni chu. An in awi nasa mai. Tha duh lo tawp a biakin ah. Aw Bawihtea harh lawk a an in a buaipui lawk chhungin keimah ang khan rawn ti zuai mai nge. Aw Bawihtea pian hnuah hianin ah hei pathum chu han ni mai la indaih loh hi na ve thin khawp mai a. Kan inkhawm hlei thei thin lo a mahse hei inkhawm ni tak hianin ahh thingpui leh chhangsem ni hi lo ni ziah mai a kan van nei kan ti leh ling dawng nge saw saw lai saw nu pawn ei ve ngei tumin a va intar ve a nih saw saw chang u kawp mai a rawn duh thawh khawp mai aw ka han ei inang e. Tunlai thangthar te chuan kan hriselna, kan damna, kan himna, kan mawhphurhna kan hria. Nupui neih hma chu sex hman loh a him ber. Pasal neih hma a sex hman loh hi a him ber. I thei lo nih chuan mawhphurhna hria hma la ngam lo ni ve rawh le. I phone i pai reng angin condom pai ve reng la. HIV lakah lo him ang che. Hei tunkar chho chu a lum khua hi a lum uap chur mai a bawihte tan pawh hian a hreawm tawp a hei kan veng Falkland lampang phei chu lum tak a ni maw chuvang chuan hei ka nu te min lo call a ahh ka nu cousin te huanah ahh chutah durtlang maw zuangtui chang pawn a kal thei a durtlang atang pawn a kal thei bawk a. DC in ah an picnic spot ah kan va inchiah dai mai mai dawn a ni ah chhungkaw chaw ei khawm mai mai pahin maw umm kan rawn vlog mai mai anga min lo thlir leh theuh dawn na aw kal teh bye u kan thleng dawn ta e. chiah a ni ka nu lo hawi lawk ro hei umm kuhva lo ei leh tawh a nih hi ei rawng i bawl dawn mi khawnge bawihte ah in dah. A hmun hi a nuam reuh a nia tihianin inneih te birthday te picnic tur hrim hrim tan pawh khan a hire thei vek a nakinah sawtah sawn kan rawn ti lang ang swimming pool vel aw aw saw an ni pawh an rawn thleng chiah e chhungte an duh loh lai pawn a ruk a kal tawh kha kan ni tlat a. A rukin min picnic tir. Aw e fin bawihte a lo pawm mu ni chu. Ngatinge en lo thosi awm a mi? E thosi awm a mahse khuhpui mah mah e hei ka khawngaih lutuk umm ui chen kha chak tawh tawp a nih kha maw ka lo en chhin che chen hi chak tawh a mi hei bawihte bawihte pu pawh a cheng tawh a niang tunah hei a huan te ah kan kal dawn a ni. Bawkbawn lian a lo chep ang. A lo chep thung ang. Lian tha ngawt. Chep set. Ui hei. Man hla lutuk. Parole chhung tlei chu ni hrim hrim pakhat pawh kha. Hei. Bon lutuk. Lei that tak. Ui nuam lutuk ang chu. I en lo ang. A nuam hle mai. Nu eng ei lak a? E bean. Bean an lo lo a khu lamah khuan. E hei hu ka pa te ka nu ten bean an lo la nasa mai. Kha khan kha kha tlai mi kha eng ei lak. E Pawh la pi leh pu te khuan khu. Hmarcha pui te bean te an lo a nih khu. A mawi reuh tawh lo. Tiang hi chi nen han ti la a hmui tui a pum ngei hian sei la maw rawt lo hian a pum ngei hian sei la. Aw hei hmarcha te hetiang hi tui duh a chi nen hian an sei la a pum ngei hian rawt pawh ni lo hian maw a rawn hmui sak sak a tui dawn a lutuk a ni hi maw. Lily chuan a ei lo ang a pum an a leng a buai thlak. Hei te hi vei mim a lo awm bawk a chuanin khitiang hi pek khi pek tur a ni tawh pek tur a ang hei. Fanghma hi cute lutuk ui bawihte ang tawp a rah nel nual tawh a nih hi in han thlen chuanin in in thaw huai mai ang nuam tak a ni maw vanram tla fual ni ringawt ka pu pawh hei lan thla min lak teh u tia la nasa mai pangpar pawh nuah a nalh tawp pangpar pawh. Ti kan han cheng ve nge aw. I cheng dawn tan ila i siam ang aw. Ke bawn te sial. Yeah. Yeah. Hei brand hming. Hei an pi tuin an inzui chho nih hi. A pi pawh hi min zah lo a zah theih lo dan chu. Cheng ho, hei keini picnic hi sial thei khawp a tian ni tlak hnuah hian kan chhuak thin a keini hi chu. Thu ni zan a nia. Ni an cheng dawn chiah a ni tunah hian. Khua thim deuh tawh mai thei a, ni in lo hrethiam ta. I nupui a ruk a i lo va hruai thin na ah Lo hria la chu a ni lo hria la engtin nge i tih ang le chhan a hi. Ka rawn tan pheng a maw. Kau mai teh. A hei helai hi The Friday Show min kawm na ha ni tawh a. Ui lo in kawm tir ve a. Kawm tir e. Ngawrh a lawk hnu e tih tlai hi han fang lawk teh u tlai hi hei tlai te hi hei ah enge inneihna wedding photo shoot na tan te pawn hei Ui van lo nal reuh im im ti rawh ka lo hmu miah lo a i nu thar te hi chu thil hi thiam reuh tlat idea reuh tlat. Hmeichhenna kan nu chuanin bonfire a tia. Bonfire a. Bonfire. A sa han kan leh guitar han perh zan lama awm tan pawh nghal a nuam a ni dawn a ni maw? Rawke ru. Ui lo ti nuam tawh lutuk. Em a nuam e hei. A nuam lutuk thei a. AC a awm bawk a. Ui ni hi lo la awm cheu. Nuam khawp mai. Smoking zone eng eng kha eng. Bathroom. Bathroom a. E no smoking tih a inziak. No smoking. Ania. Hei. A lo la awm se. Eng chiai bawk a ni. Aw kan nichinah khan a chungah khan inchungah khan khu chaw eina hmun kha la awm chauh a ni rem lutuk thawveng lutuk kha maw umm. E bawihte pute te pawh an lo inbual sur sur mai. Ka duat a nuam em? Nuam maw? Chhan a vawt em? Hei hetiang ah te hian a spot theih maw? Chuan khu tlai khu program nei duh tan chuan khu in hmuh ang khuan khutah khuanin ei tikah ngei lo thlen a bawihte pu pute pawh office atangin a rawn tlang nghal a saw inbual sut sut mai. An pafa in an han in ball an han beng kual vel a nih khu. Umm a pi in a lo veng dawn nih chu. Aw sawtah sawn naupang chenna a awm bawk a nih chu. A nu te hi an strict lutuk a nu leh pa ten an en thlak na pawh a awm vek a tih nih chu khi khi tlai ah khian. Bawihte min paw zo tawh a nih hi hei. Aw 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 a pa nen tui chen min zirtir dawn a nih hi. E e eng erawh thuk dawn tuk. Oi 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 oi. Ehe in man thli nasa ve a i rui lutuk a ni aw e ha u naute eh han an lo inpawm a nih hi ui a la mu char char lo. Kan ei tur hi Oh this is alu leh mince beef eh a tui dawn lutuk. Aw tunah hian kan lam vel mek a kan pa te pawh hei boruak sang chho tan a ni ama hla ah kan lam a nih hi. Tichuan hei kawr sen ha leh Mizo kawr chei ha hi ka nau ka chhang chiah a ni a, kawr sen ha khi kan te ber nia unau pathum kan nia, kawr dum ha ban tlawn ha khi chu kan u David a champhai ami a nia inkhel thin a nia ni hi a rawn zin lai a ni a tichuanin hei thiante khi kan kawm ngai lo em em a kan chhungkuah hian thil kan lam mai zel a keini chu ahh kan tiangah hian kan in support tlang thei em em a ka nu leh ka pa te pawh hi tiangah chuan an zau em em a a nuam thin khawp mai kar laklawh ah bawihte a ril ṭam a hnute te kan han pe leh ang lawp lawp a a u lah hianin a lo tei ve chhen a a lo chuks reng a aw a nau hi duh ve ngang a ni bawihte hian. Bawihte pa thiante a pa Samuela leh a pa Tluangtea'n an lo tlawh a hei zanah he khai naute an han pawm ve a an zei lo ve ropui bawk sia umm a pa thiante bik an nia an ni hi aw naupang lai atanga inkawm tawh bualpui khua vek an ni a. An inhmangaihin an induhsak a engkimah a chhia a tha a, an inṭawiawm tha em em a, kan pa hi a thiante hian an hmangaih em em a ni tih hi kan zep tel lawk duh ni e. Kan program kan nei zo chiah a kan haw tawh dawn a hei Kan bazar haw nghal dawn a ni tlai chawhmeh bazar maw ka nu te in atangin kan chho chiah a umm. Aw tihianin Zemabawk bazar ah Venglai ah kan bazar a ah chawhmeh hi a fresh ve thei reuh em em a ah tin ah mahni vengah hi chuanin hei nge thla te hi a lo muang a ti deuh mai ang aw chawhmeh hi. Kan lei tam em em ngai lo a, a chhan chu ih hei kan nupa deuh chiah kan awm avang hianin ah han lei teuh pawh hianin a lo chhe hman zel a kan lo siam ah tak tak hman thin si lo a, a awlsam ber alu leh dal artui hi kan kang hnem em em a, amaherawh chu ah thlai hring han ei khat deuh hlek hi chuanin umm. Bazar han chhuah te hi buaithlak thin a kan lei khawl ve deuh hlek a hei a chhe har tur deuh ang chi te hi maw chuan tunlaia tui kan tih deuh chu hei telhawng hi ka ei duh ngai miah lo a hei ka nu hianin a siam thin a kan ina eh ka awm lai pawh khan amaherawh chu tia kan han awm hran hnuah hian telhawng te hi tui ka ti ta em em a chuan hei heta mi hianin kan dawr a eh pardi. Nge dhania kha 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 milo present tel bawk a ah ui mite hi an fel thei em em a kan chungah hianin chuanin ih ka sawi leh duh chu chawhmeh bazar bik hi a then hi chuanin chawhmeh te hi an han dil tlawm a lehlamah chuan mihring dinhmun a inang lo a amaherawhchu keima ngaih ve danah chuan keima ngaih dan ve mai mai ka sawi dawn a ah chawhmeh zuar te hi. Ih dawn vak vak hi ka ti ngai lo a an chhiar ang zat a lei mai hi ih ka ti thin a a chhan chu umm an hlep hi a tlem dawn a ni tih hi a hriat ve tho a chuvang chuanin ahh chawhmeh hi i dil tlawm lo hram hram ang u ka subscribers te kha chuanin ih lo dil tlawm vak lo ang u tih kha ka han sawi ve duh hrim hrim a. Bazar ah te hian kan kal fo a chawhmeh dil tlawm ngawng ngawng chumi ih ang chi te hi ka hmu ve thin a nih chu hei hi ih hriat sak ila ah nisa hnuaiah te an zuar a maw kha kha ka zep tel ve leh duh a tin pakhat ngawr ngawr dawr ah hianin ih a then hi tian an lo thut thlar tlar tiar phei hi chuanin chi hrang hrang te hi han dawr ve thei ila kan duh zawng te an lo neih chuan tih te te kha ka rilruah a lo lang a chuan. Kan pa hian fanghma hi duh khawp mai a fanghma hi chu engtik lai pawh hmeh reng hi kan duh mai a chuan tunlai kan duh thar leh chu hei sawhthing mo thar hi Duh thar pawn lo a sawhthing mo thar hi chu engtik lai pawn vawksa nen te hian a inrem ka tia tihianin kan sil a a kuang tel kher a ei hi tui bik a ni chu maw tian sil sa in ka dah mai a chu te chu tui kan ti leh zual a chuan ah tunlai chu thei a tam a thei pawh hi kan ei ve nasa a. Bakah hnute tui ka neih hei hnute tui ka pek avang hian bawihte hi ah tui hal huam huam te hian ka awm thin a hei ih thei tui leh thei hrim hrim ka ei nasat hian a nuam. Hei a pa in naute awm a tek vak loh ka tum a lo pawm reng reng lo chu niin eng nge awm zia. Hei rice cake nei ka lo hawn che. Momo te chhang dawrah te kan kal vek. Kawl sak mai teh.